Pathianin hun zalen tak mai min pe leh a. Ka be group member thalai duam tak tak te nen Pathian kan be ho leh thei hi a lawmawm hle mai. A bik takin Pathian chungah leh group member zawng zawng te chungah Pathian malsawmna lo thleng zel rawh se. Amen. Awle ah kan tawngtai lai khanin ka rilruah thil dang daih a lo awm a, han ti la, ka tawng hi an hre thei ang aw? Awle, thil dang daih a awm a, eh thalai nupui la nei lo te ang ni sela, chutiang te chu ka thiante ah hian awm sela, agape group ah lutin nupui te rawn zawng se tih hi ka duh, ka rilru hian a awm chung chung a, a chhan chu eh chhungkaw tan thahnem ngai takin nilengin hna in thawh tawh hnuah hetiang hian zan tin Pathian hmangaihna avangin Pathian hmangaih avangin eh inkhawmna in nei a tawngtaina zau zawka rawngbawlna in nei hi a ropui ka ti em em mai a eh ka chhungten ka faten ka thianten eh nupui zawng dawn ta sela agape group atanga nupui zawn chi hi ni dawn a nih hi kan ti deuh a chuti chu eh a ropui ka ti em a kan thalai te eh in tawngtai nasa Pathian in hmangaih tih hmu hianin enge ka ti ang kawl dan enge khawng a maw min ti thlak a keimah chu chu tlem ten kan sawi zawk duh nih kha le zanah hian hei eh min han duhsak a ka lawm em em mai a zanah eh theihtawpin Pathian thu ngaihtuah ho kan tum dawn a ni kha eh group ah khanin a thupui dah dan tur ka ka dah dik lo kan hlau deuh lek a or tih kan dah a a chiang ta nge nge ang chu ka ti ti khanin a rawn ziak ta a a chiang zawkin ka ring a engpawh ni se kan thupui tar lan kha eh khatiang ang khan a ni a Pathian duhzawng thil pathum tih Thesalonika bunga chang 16 atanga 18 hi kan zirlai tur eh ka ti aw ni e zana kan ngaihtuah ho tur a ni a nia thahnem ngai takin min tawngtai sak a kan tantute pawh ni se tin kan tawngtai ho na ah pawh eh kan tawngtai nawn tawh lovang a kan inhnahna Bible chang hi ka rawn chhiar nghal mai ang e. Thesalonika pakhatna bung nga chang 16 atang 18 thu hi lawm fo ula bang lovin tawngtai ula engkimah lawm thu thil rawh u. Chu chu nangmahni lamah nangmahni lam thu ah Krista Isua ah chuan Pathian duhzawng a ni si a tih a ni. Hei thil pathum Pathian duhzawng thil pathum kan han tihna chhan tak kha hetah sorry ah kan mei a thi thut mai a lawkin aw a rawn chhi eng ka ring kan ka chhungte hian a hnuai lamah khan kan hmu a. Chu chu nangmahni lam thu ah Krista Isua ah chuan Pathian duhzawng a ni si a, a ti a. Pathian duhzawng chu enge niang tih helai changthum inkar 16 atanga 18 inkarah hianin kan hmuh chu lawm fo tur te, bang lova tawngtai tur te, tin engkimah lawm thu hril tur tein Helai Bible chang hian min zirtir a ni a, chu zanah hianin tawi tein ngaihtuah ho kan tum dawn a ni. Awle, thil awlsam ve tak anga lang, mahse har tak mai pakhat a awm a, chu chu lawm reng hi a ni. Lawm fo hi a har a har hle mai a, keipawn ka tum thin a, he thu ka rilru awma ka inbuatsaih lai hianin Lawm fo ka tum ka tum ni atangin ka buai niin ka hre ber a, ho te te ah hianin ka thin hi rim a, ka ngaihdan hi ni lo sam em em mai ni. A, hei Bible in lawm fo ula tih hi a hun tak a sawi bawk si lo va, a ni tak lah chu sawi si lo, ni khatah vawi engzat nge lawm tur lah chu sawi bawk si lo. A, ka tia keimah pawh hemi ka ngaihtuah lai hian ka inbuatsaih lai hianin Ka inbuatsaih ni atang chuan chutiang chuan ka awm a. Chuvang chuan nangni pawh lo ngaihtuah ve thin teh u. Lawm fo hi Bible in min zirtir. Hei. Kan kan Bible ah chuan lawm fo a tia, he sap Bible English ah phei chuanin alway a hmang ta a, always kha lawm reng turin min ti zawk ta kha a ni ta a. Chu chu lawm reng tur phei hi chuanin a a thil harsa tak chu lo ni dawn ni hi ka tia. Marawh chu tunah khan kan sawi a, eh kan lawmna tur hmun khawiah nge Eng angah nge kan lawm tur tih hi a lo ziak chiang ve hlauh mai a Bible hian a lawmawm em em mai ni. Chu chu khawiah nge kan tih chuanin Philippi bung thum chang khat thuah te bung li chang li thuah te khanin kan han chhiar lawk ang e. Umm. Ok. Philippi bung aw bung li chang li thu hi kan han chhiar hmasa ang e. Lalpa ah chuan lawm fo rawh u. Ka ti leh pek thin ang, lawm rawh u, a lo ti a. Kan lawmna tur hmun chu a fiah ta kawk mai nih chu, khawiah nge lawm tur kan nih tih. Tichuanin bung thum chang khat thu ah pawh khanin ka bina ah khan Lalpa ah lawm rawh u, a ti a. Kan lawmna tur hmun a fiah ta. E, hei, lawm fo rawh u tih kha tunah khan kan han sawi zuai a, tawi tein. Lawmna lawmna hi thingkung ang thingkung chi khat anga rah duh em em te leh rah hun nei ang chi te a ni ve lo va, a hran pa taka va awm ni lovin lawmna hi thinlung atangin a intan fo a, tin Chu chu Lal Isua Krista ah hianin a inphun a. Chuvang chuanin miin Isua Krista a neih loh chuan tun anga zana kan thupui pakhatna lawm fo tur te hianin a tan thil khirh a ni, thil theih loh ang a ni. Chuvang chuanin lawm hi a pawimawh em em mai a, ringtu kan nih chuan a chhan chu engvang nge tih chuanin Hei, tuna kan thupui tak hi a bikin lawm fo tur hianin tuna keimahni experience, nitina kan nun nen hianin han enge tuah rem dawn ta ang ila thil theih loh ang a ni. Chu chu engti zawngin nge tichuanin hei kan enge ka tiang kan thlir phak chin leh kan thlenna chin chin han en ila mi ten changkang tak takin thawmhnaw incheina an inbel tawh a, keini chu hnathawk turin nitin kan la chhuak a, kan duh ang thawmhnaw kan inbel thei lo, kan chhungte kan sponsor thei lo, an mamawh kan phuhruk thei lo, kan hlawh duh angin a sang bawk si lo, chhungkua ah buaina kan nei. Keimahni a zirlai ten quality keimahni ah khanin kan zirna ah kan lo hlawhtling lo. Sum leh pai ah enge ka ti ang eh harsatna chhungkua in kan nei. Fanau nei tawh te ah kan fanau te ah buaina kan nei. Chutiang ang nen han tuah rem tur chuan lawm fo lawm reng tur phei chuanin kan experience hian a inmil lo a ni. Mahse inmil theih dan a awm ve tlat a. Lalpa ah a nih avangin a inmil thei ve tlat a ni. Anih chuan Lalpa ah chuan engvangin maw kan lawm ang? Pathianin kan tan thil ropui a tih nasat zia hi in ngaih i ngaihtuah chiang aw. Chumi kan ngaihtuah ni apiang chuan kan lawm thinin ka ring a ni. Pathian hian thil hi min tihsak nasa em mai. E hei tuna a awl zawngin han sawi ta ila Sam ziakah hianin tam tak kan hmu a, a thil tih ropui tak avang chuan Lalpa chu fak rawh u. Vawinia kan chunga Pathianin thil a tih ropui tak mai, mite angin kan hlawh sang ve lo mahse, mite angin aw kan dinhmun hi sang takah ni lo mahsela, Pathian chuan a tih tur kan kan chungah kan chhungkaw chungah a ti a, engtik lai mahin a pelh ve ngai lo va, a tlai ngai lo va, a hmangaihna keimahni a awm reng a, min en zui a kan mamawh a hun takah min phuhruk sak thin a. Kan tan man lovin thil tam tak ka sawi fo thin. Tuna kan thawk tur thli thianghlim hip tur te maw man lovin heng te hi Pathianin min pe a ni. Kan nun theihna te hi tak takah chuan hriselna avanga nung kan ni lo. Hrisel keng kung thi ta daih an tam an tam lutuk. Chuvangin kan nun theihna te vawinia keini hian kan aw a nih ang ang te, kan thiam loh ang ang te a. Pathian kan hmuh, Pathian hmutu ah min siam a, a fa ah min siam a, kan chawi mawi thei te hi Pathian ah chuan lawm lo tur kan ni, Pathian ah chuan lawm tur kan lo ni hliah hliah a ni. Chuvang chuanin lawm fo ula tih hi keini ringtutena kan mawi, kan mawi em em thil a ni. Lo lawm fo tur hi kan ni reng a ni ringtute hi. A chhan chu engvangin nge? Lal Isua kan tan a tha lutuk. A fapa, Pathian a fapa mal neih chhun pawh min pe a, thil zawng zawng kan tlakchham te pawh hi kan mamawh ang zelin a ni min pek ni. Chutiang chu ni avang chuanin Kan lawmna tur Pathianah a nih laiin a vang leh chhan chu kan chungah Pathian a that em avang hian lawm tur, lawm reng tur, lawm fo tur kan lo ni a ni. Lehkha tih zawng khanin an duh tawk, kha tih chin khan an duh tawk ila. Lehlamah chuanin ringtu ina lawmna nun a neih Hlu tak mai chu Setanan ruk bo a tum fo thin, hliah khuh a tum fo thin khawvel thilin lawm thei lo tur te maw mi mi thil neih enin mahni thil neih kan en kir leh a, kan lung a awi tawk thin lo, kan lawm thei lo. Ani chu keima hnuaia hnathawk tunah a hlawh a lo sang leh tawh maw? A nih loh leh an chhungkua khi chutiang angin Pathian pawh an tawngtai ngai si lo Pathianah pawh. Mahse engtin nge an hlawhtlin bik ni maw? Hetiang khup hianin ka theihtawp ka chhuah a, ka tawngtai a, Lalpa engvangin nge tun thleng hetiang ka la awm ni? Vuina tur ho te te Pathianin thil ropui min thil ropui tak min tih hmuh hmaih siin te tak te te kan neih lo leh mi tena an neih hmu lian em emin lawmna kan lo nei lo fo thin, lawmna chang kan hre lo fo thin. Chuvang chuan zanah hian keini thalai Agape group member te eh Bible in Pathian thu in lawm fo tur, lawm reng tura min tih hi kan tih theih loh a ni lo, kan tih theih a ni. Ti thei turin Thlarau Thianghlim min pe kan nei. Ani chuan malsawmna chhiar dan min zirtir, khawia lawm tur nge tih min hriattir, engvanga lawm tur nge kan nih min hriattir a ni. Chuvang chuan zanah hianin Setana bumna mai mai leh khawvel thil reilo te mawina mai mai avang hianin Lalpa a kan lawmna hi i thlo thla lo ang u. Kan lawmna hi i tipung zel ang u a ni. Hei Nehemia bungriat chang sawm pathu chang sawm thuah phei chuan Lalpa a lawmna chu in chakna a ni a lo ti hial a ni. Chuvangin mi chak lo thin te hi ngaihtuah rawh u, i ngaihtuah thin ang u. Mi beidawng te lawmna chang mahni dinhmuna lawmna chang lo te hi an chak lo fo thin a nia, kan chak lo fo thin a nia. Chuvang chuanin Lalpa malsawmna kan chunga thatna, kan chhungkaw chunga a malsawm pakhat te tein han chhiar thin ila, lawm lawm eh lawmthu sawi rawh tia inti intirh hi kan ngai miah lo ang. E lawm turin haw u, Pathian hi i fak ang u, kut i veng ang u tih hi a ngai lo. Chumi hmu thiam apiang, chhiar thiam apiang chuan Pathian hi fak an chak mai ni. Mittui tla zawih zawih Pathian hi kan fak mai, an fak mai thin. Chuvang chuanin Lalpa kan lawmna hi kan chakna a ni. Kan thlarau nuna chak, keimahnia pawh phurna thar min pe, chakna thar min pe. Chuvang chuanin thil ho mai mai khawvel thil te thlirin kan neih loh te, kan neih bak piah te thlir a, aw kan eng nge kan lungkham kan eng tawh va, mut mu thei lo leh lawm thei lo kan awmna te hi bumna a ni fo thin a ni. Chungah te chuan i fimkhur ang ula, Lalpa ah lawm eh lawm zel tur i ni ang u tih kha pakhatna atan ni rawh se. Pahnihna ah bang lovin Bang lovin tawngtai rawh u a ti a ni. Bung chang 70 thu ah khanin. Leh tawngtaina hi hei kei phei chuan kan sawi ve dawn a, mahse kei aiin experience nitin tawngtai tam zawk pawh in nih ka ring a. Chuvang chuan tawngtaina te chu enge ni han ti dawn ta ila, tawngtaina te chu Pathian nen kan inbiakna, kan inpawlna a ni maw? Pathian nena thu kan sawina a ni kan tia, kan hre em em a ni. Tam tak sawi pawh a ngaiin ka hre lo. Le chuvang chuanin zanah hian tawi te'n han sawi belh kan duh chu ringtu in rawngbawltu ropuiin a sawi ka hret thin chu. Ringtu in chhiatna a hneih lai ber chu a tawngtai lo lai hi a ni, a ti a. Ah, ka rilru a awm rei khawp mai a, he thu hi a dik pawh ka ti a ni. Chuvang chuanin hei kan Pathian hi a tha em em mai a, ah, chuti bak chu ka sawi thiam lo, a tha em em mai a tih bak chu. A chhan chu keinin kan fate ngawih ngawih, ka pa, ka nu, min ti min ti se, Min ti rei pahin kan ring lo, kan ngaithla rei pahin kan ring, in inawm lutuk kan ti mai ang, kan fate kan hmangaih em em pawh. Mahse Pathian chu ni ve lo, bang lovin tawngtai rawh u. Maw? Amah chu hnaih a, amah au reng tur, amah ngheng chhan amah nena kal a, amah chu be pawh reng turin Pathian chuan min ti ni. Chutiang anga pa fa maw? Mi tu emaw chuan a nunah Pathian aia mamawh thil dang a nei lo tih in hre chiang a. A pa chu englai mai pawh a thinlunga ka pa, ka thil tihah hian min enpui teh. Ka pa, ka kalna turah hian min kalpui rawh. Englai mai pawh a thinlunga Pathian au thintu chu nun chu a tisual ngai dawn lo a ni. Chu nun chu nun hausa tak pawh a ni. Chuvang chuan Pathian hianin amah nena kal a duh a, amah nena chen dun a duh a, amah nena nun dun a ni a duh. Amah nena inbiak pawh reng hi a duh ni. Chuvang chuan keini tunah ringtu kan ni a, kan awmna hmun, kan hnathawh te Hmun thenkhatah chuan a remchang lo a ni mai thei. Restaurant anga hnathawk tan te pawh a remchang lo a ni thei. Amah erawh chu thinlungin Pathian hi englai pawhin be pawhtu, aw, amah nen enge fellowship na, relationship na tha tak nei a, amah hi au thintu Beisei thintu i ni ang u tih kha tawngtai chungchang pawh chuan tawi tein kan sawi duh a. Hei Jeremia bung 33 chang thum lar em em kha mi au la ka chhang ang che, thil ropui tih leh inthup i hriat ngai loh chu ka entir ang che a ti a. Tin bung 20 kua chang 12 thu ah pawh khanin tin min lam anga ka hnenah in rawn in rawn tawngtai anga ka ngaithla ang che u, a ti a ni. Pathian hianin amah au a, amah au a khatiang ang taka bang lova tawngtai amah beisei tute hnenah khanin an hriat ngai loh, an hmuh ngai loh, an thinlunga pawha an la dawn ngai loh hlimna leh lawmna an beisei tih a thil ropui Pathianin tihsak hi a tum tlat thin a ni. Chuvang chuanin Pathian hi englai mai pawhin keini thalaite hian Agape group member te hian beiseitu, au reng thintu, bang lova tawngtaitu ni turin zanah hianin kan Bible kan zirlai hianin min zirtir a ni. Awle, chuan a pathumna kan kal thla leh ang. Engkimah lawmthu hrilh rawh u a ti a ni. Buk chang 18 thu ah khanin hei Engkima lawm thusawi hi kan thuhma ang deuh khanin thil har tak mai niin a lang a. Hei ti mai ang, tum khat chu hetiang ang thu hi ka ngaihtuah a sawi ka tum laiin Kan ka sawi tum lai khanin kan fapa hi a awm tha duh lo tlat mai a, khami chung chunga lawmthu engkimah lawmthu han hrilh kha a awl lo khawp mai a, engtin nge aw niang ka ngaih tin ka ngaihtuah a ni. Marawh chu engkimah lawmthu hrilh Hei, eh, helai changah chauh lo pawh hian Philippi bungli chang rukah pawh khanin a sawi a, eh, aw, nia, Philippi bungli chang ruk kha kan chhiar leh lawk ang e aw. Umm, nia. Philippi bungli chang ruk thuah khan engah mah mang ang suh u, engkimah tawngtai leh dilin, lawmthu hril tel zelin, in duhna te chu Pathian hnenah hriattirin awm rawh se. A ni. Engah mah mang ang lova engkimah lawmthu sawi turin min ti a. Chuanin ni e, Kolosa Kolosa bung thum chang 17 thu ah khanin tin in tih apiang chu thusawiah emaw, thil tih ah emaw ama zara pa, pa Pathian hnenah lawmthu hril chungin. Lalpa Isua hmingin ti vek rawh u, a ti a ni. Awle, kha kan tantu khanin a Bible chhiar tawpnaah khanin lawmna chang hre bawk rawh u tiin a tawp a rawn khar a. Hei michin lawk khanin Kawl tawngin Burmese in lawmthusawi chungchang rawngbawltu pakhat hnen atang ka ngaithla zuai a. Chutah ka thinlung lo awm heng te nena han enge engkimah lawmthu sawi tura ka rilrua lo awm tel pakhat chu phar tih thianghlim sawmte zingah pakhat chauhin pakhat chauhin lawmthu hrilhna chang a hriat thu kha ka rilruah a awm a. A, hei ringtu ni ve si, mahse englai mai pawha phun ang reng, mahni Pathianin mal min sawm ang tawk pawha lawmna nei ngai lo, hlimna hlim hlim hmel pawh pu ve ngai lo, chutiang ang ringtu hi a awm theih tlat a ni. Phar mi sawm a tih thianghlim te zingah pakua te kha Maw? Pakua te kha a nihna takah chuanin eh tunlai tawng tak chuan Kristian an ni. Marawh chu lawmna chang hriain Isua hnenah an lo kir ve lo. Anni chuan chung zinga pakhat Samari mi khan a ni Isua hnena lawmthu rawn hrilh ni. Chuvang chuan eh kha ka ngan ngaihtuah khanin keini pawh hi han ngaihtuah thin teh u. Hei, kan hnathawhna lamah a chang chuan kan rilru hi kan lo pe thin lutuk a, kan neih bak piah neih belh duh. Tun tumah chuan engzat nge ka chhungte ka thawn thei ang? Tun chumah chuan thawmhnaw ka mamawh tawh sia eng hi nge ka lei thei ve ang? A ni lo leh pawisa thleng engzat nge ni ang? Cheng thleng engzat nge ni ang? Chungte kan ngaihtuah a ni lo leh kumin ka thawh zawh chuanin ka hlawh hi tihpunin a awm ve ngem? Chungte kan ngaihtuah chuan kan rilru tam tak kha lamah kan seng a, kan sawi hmasat ang khanin Pathian in mal min sawm hi kan chhiar kan chhiar hmaih thin a. Chuvang chuanin Pathian hnenah lawmthu engkimah lawmthu sawi hi enge ka ti ang kan lo hlamchhiah leh thin a ni. Chuvang chuan zanah hian hei Engkimah lawmthu sawi turin Bible chuanin min ti a, kan dam loh laia lawmthu han sawi te, kan chhungte zingah chhiatna kan tawh laia lawmthu han sawi che chu thil harsa tak a ni. Amaherawhchu chu ti hianin ka ngaihtuah a, mi an thih avang emaw, chhiatna an tawh avang emaw, kan dam loh vang emaw, Kan dinhmun a that loh avanga lawmthu sawi lo tur, engkimah lawm sawi lo tur kan ni lo. A chhan chu engvangin nge? Engkim chungah kan Pathian a awm a, engkim chungah a ro a rel a, a thil rel fel loh pakhat mah a awm ngai lo. Chuvangin kan chunga thil thlengah hian engkimah hian lawmthu kan sawi tur a ni tih hi kei chuan ka hriatfiah dan a ni. Chuvang chuan hei lawmna chang hre rawh u, tunah kan han sawi takah pawh khan lawmna chang i hria ang u keini thalai te hianin. Chu chu Pathian lamah lawka kan chakna pawh a ni. Pathianin a lawm em em thin pawh a ni. Lawmna chang hre lo ringtu mi tam tak an awm a, chungte chuan an lawmna tur zawn belh zelin a tawpah kawng sual an zawh thin. I dinhmun tawkah ka dinhmun tawkah Pathianin Pathian hnenah kan tawngtai thin. Vawinia i nihna ang kha Pathianin vawinia i nih dan tura a lo ruahman chu ni. Naktukah chuan a dang mai thei, hmathla a dang mai thei. Chutah chuan lawmthu i sawi tel, i sawi lem. Tuna kan dinhmunah, kan hlawhah, kan hnathawhah, kan chhungte dinhmunah Lalpa ka lawm e tih theih hi a va pawimawh em? Hei eh in lo ngaithla ve in ka hri ka ring a, in hmelhriat te pawh a ni mai thei a, ah kha youtube youtube lamah khanin Japan ramah in ka hria missionary te thlan mual tih khan a inziak a youtube ah khan ka lo ngaithla zuai hmanni khanin Japan tlangval pakhat a pian tharna chhan a thianpa in inkhawm turin a sawm ve a, thian tha tiin Pathian te duh vang pawh ni lovin va ngaihven ve pawh tum tumna lam ni lovin a va zui ve a. Vawihnih thum a zuina ah chuan ringtute hmel, ringtute inkhawmte Nun a hmuh khanin an hlimna leh an lawmna an hmel atanga hmuh khan chu chu a zir chiang a, Bible te a chhiar a, a tawpah ringtu a ni ve ta tih a man a sawi a. A ropui ka ti hle mai. Chutah chuan a tawp lova a chhungte hnenah ringtu a nih thu a hrilh a, a chhungte chu an mang ang hle a ni. In lo hre ve in ka ring a, a farnu phei chu a tap hial a ni. A u kal sual niin a hria a. Marawh chu hun a lo rei a, a farnu chu ringtu ah a lo inlet ve. A chhan chu engvang nge? A u hmelah leh a u nungchangah danglamna a hmu a ni. Hlimna a hmu a, lawmna a hmu a, thatna ah thatna a tha zawngin a danglam a, a ti a ni. Le chu chu kan han sawi belh leh ta a. Hei zana kan sawi tum tak na chhan pawh hi ni a, Pathianin a fate hi eng dinhmunah pawh ding rawh se, khawi hmunah pawh awm sela, eng ang mang anna leh harsatna pawh thleng sela, Pathian hnenah, Pathianah lawm a, an nunah hmehhlim hmel tak leh Pathiana lungawi hmel, Pathian duhdana nung miten an hmuh hian kan Pathian hi an chawi mawi dawn a ni. Chu chu Pathianin a duh a ni. Chuvang chuan he kan zirlai pawh hianin aw e bang lova e lawm lawm fo tur te, bang lova tawngtai tur te, engkima lawmthu hril thei hrilh thei zel tur te hianin e kan Pathian thu hian hmun hrang hrangah min zirtir kan tih kha. Hei tawitein kan sawi thla leng a, Chronicle aw Chronicle pahnihna bung 20 chang sawm atanga 25 thu kha tawitein han sawi zuai kan duh a. Aw, Chronicle pahnihna bung 20 chang chang sawm atanga 25 inkarah chuan eng thu nge kan hmuh tih chuanin hei Israel mite Israel miten mite mang ana namen lo an tawk a, mawp hnam te tichuanin Ammon hnam te chuanin Sir tlang a awm cheng ten beih an tum a, beih an tawk dawn a. Chutih lai chuan Jehoshaphat-an eh Jehoshaphat-an Pathian hnenah chung an mang anna zawng zawng a thlen a, chuanin eh chung an mang anna ata chu chhanchhuah an nih tur thu Pathianin a mite hmangin a hriattir tih kan hmu a. Chutah chuan hetan han sawi kan duh chu Jehoshaphat-an chungte chu mipuite hnenah a hrilh zawhin hei chang 21 thuah hianin bina Lalpa chawimawina leh a thianghlim mawizia fak tura hla hlasatute hlasatu turte chu a ruat a. Lalpa hnenah lawmthu sawi rawh u, a ngil neihna chu kumkhuain a awm dawn si a, a ti a. Khatiang anga Pathian an mang anna ah Pathian an thlen a, Pathianin an mang anna ah chuan a chhanhim dawn tih a hriattir a. Nasa taka Pathian an fakna chuanin an hmelmah te chu hnehin an awm a, an nihna kut hmawr te pawh a khawih ngai lovin Pathianin an hmelmah te a hnehsak tih kan hmu. Tin, hei Daniel-a chungchangah pawh Daniel-a kha aw Daniel-a bung sawm par aw sorry umm Daniel-a bungruk thu chang sawm kha khalai chaw kha han chhiar ila Daniel-a bungruk chang sawm. Tin, Daniel-a chu thuziak chu aw Tin, Daniel-a chuan thuziak chu hming ziah hnan a nih thu a hriat veleh a inah a lut a, a pindana tukverh te umm. Tukverh te chu Jerusalem lam hawia hawn a ni a, a hmaa a tih dan ang bawkin ni khatah vawi thum a thingthi a, a tawngtai a, Pathian hnenah lawmthu a hrilh a tih kan hmu. Awle, kan han sawi lan duh tak chu lawmthu hrilh tih hianin E hei lawmthu sawi te Mizo ah chuan kan nei fo thin a, helamah te pawh e ringtu te hian tih dan an nei ve a, lawmthu sawi chi zu rawh chi muam pawh an ti a, khatiang ah chuan engemaw motor thar amaw? In thar amaw, dawr thar amaw hawn te a ni lo leh birthday te a lo ni thin a. Chutiang ang malsawm dawnna lama lawmthu sawina hi rilruah chuan a awm mah mah thin. Amah erawh chu zanah hian chutiang ang chauha lawmthu sawi ni lo. Kan nunah hun khirh lai ber kan tawh pawha lawmthu kan sawi theih hi a pawimawh em em. Tunah khan Jehoshaphat te hoin Israel mipuiten mang an na men lovin an mang ang a. Chutah chuanin Pathian an au a, Pathian hnenah an tawngtai a, tichuanin Pathianin an mang an a chhawk zangkhai dawn. Pathian an fak a, chu an fakna ah chuanin Pathianin nasa takin hna a thawk a, an hmelma te hnehin an awm. Daniel-a pawh kha a nunah chuanin hun khirh, hun tawp a ni. Tumah chhan chhuaktu tur an awm tawh lo. A beidawn thlak hle ang. Mahse khatih hunah pawn Daniel-a khan Pathian a la fak a, a la chawi mawi thei tawp a ni. Chu nun chu ni ropui ni zanah hian keini pawn kan mamawh em em. A huho tawngtaina ah te malsawm dawn ni khua ah Hallelujah rin deuh deuh lawmthu sawi rin deuh deuh a ni bik lo. A chhe ber kan tawh lai pawh a Lalpa ka lawm e kan tih theihna hi Pathian chuan a hmuhnawm a ti ngawt ang ka ring hetiang hun hi. Chuvang chuanin zanah hianin chu chauh ni lovin kha Paula te Sila ten tan inthima an tan lai khan Tirhkohte bung 60 chang 25 khan kan hmu a. Khatih hun an nunah hun khirh hun harsa an tawh lai, tan ina an tawh lai, an awm lai pawh khan Pathian an chawimawi a ni. Pathian an chawimawi a, Pathian an fak a, a tawpah Pathian hnathawh ropui tak a lo lang. Awle, zanah hianin a tawp han kha dawn ila. Lawmthu sawina, engkima lawmthu sawi kan tih khan a hun a hril lo va, engkim a ni. Hunah pawh Tin, eng hunah pawh, zanah pawh, zingah pawh, chhunah pawh, chutiang ang bawkin eng ang dinhmunah nge kan tih pawh a hril chuang lo. Eng dinhmun pawh kha engkimah tih khan a kawk vek. Kan lawm lai, malsawm kan dawn lai lawmthu kan hrilh a awm ang. Amaherawh chu kan ṭah nikhua te, kan lungngaih nikhua te Pathian hnenah lawmthu kan hrilh hun a kan hrilh tur hun a awm dawn. Chu chu ringtu ṭhang mek te hianin kan mamawh em em a ni. Hei, tunah khan kan han sawi a, Daniel-a chungchangah te, tin Paul-a leh Sila chungchangah te. Khatiang anga an hun khirh lai berah pawh lawmthu sawi tawngtaina an nei a, Pathian an fakna khan Pathian ropuina nasa takin a puang chhuak a ni. Babulon ramah khan. Chutiang bawkin Paula leh Sila tawngtaina, lawmthu sawi Pathian an fakna khan, tan ina Pathian an fakna khan anmahni chauhah malsawmna a thlen lo. Tan ina awmte, tan in vengtu te chhungkua te leh a miten chhandamna an chan phah a ni. Chuvang chuan lawmthu kan sawi, engkimah lawmthu sawi tih hianin a tha zawnga thil malsawm dawna lawmthu sawi aia nasa lehzuala Pathianin mal a sawm duh zawk thin a lang chu a chhe ber kan tawh laia lawmthu kan sawi thei hi Pathian hianin a lo ngaihluin a lo ngai pawimawh a, chutah tak chuan Pathian hnathawh ropui takin a lo lang thin a ni. Chuvang chuan zanah hianin hei Agape unau Thalai duhawm tak tak te, tin nu leh pa duhawm tak tak te pawh Pathian ṭihtu, Pathian hmangaihtu kan zahin hei kan zirlai zanah hianin a thu kan ngaihtuah ho hi kan hmelhriat tlan em em a ni a. Lawm fo tur, lawm reng tur kan nihna khawi hmunah nge? Aw, kan lawmna lai tak ringtute hmel hlim, ringtute hmel hlim em em, hmuhnawm em em miten an hmuh hian Kan rin Pathian hi an chawi, kan rin Pathian hi rin an lo chak ve thin. Pathian a lo ropui thin. Kan mawi lai, kan inthuam a, kan duh ang thlap a, kan inchei a, ah, Pathian hnena lawmthu kan sawi mai ni lovin, min min hmuh sih laiah te, a chhe ber dinhmun kan din lai te, Tanpuitu ke nei tawh lo leh kan lam tang an awm tawh lo lai te, natna khum beta kan mut lai te, leiba tam tak nena kan awm lai te hianin Pathian hnenah lawmthu sawi a, Pathian faktu, aw, lawmthu hril thintu, bang lova tawngtaina nei thintu. Ni ni turin zanah hianin tawi tein he thuchah hmang hianin kan infuih duh a ni. Lalpan kan za tan rinmal min sawmsak rawh se. Amen.